Awle in za vai in chibai leh vek ule. Vawiin chu naupang lo thlir thintu or pingtawni duhtute zawng zawng kualin he video hi kan rawn siam dawn a, in lo en a hmuhna min lo tih ngei kan beisei e. Aw rawn lawn ro le hetah umm hetah aw fel em an fel tawng te hi an van hrethiam bawi te an fel em an fu sep sep mai. Aw ka hna ka bang chiah hei vawiin chu ar ho hi ka ngai tawh em a kan en nghal ange nilengin zing dar sarih atangin ka chhuak a tunah hian dar dar nga leh a chanve pel tawh a khua thim tep tawh a ni e hei. Fall pawh mawi tawh lutuk en ang u aw fall hi hei hnah zawng zawng kha ti hian an rawng an thlak tawh anih chu hei hmani a ka sawi kha maw a rawng a tla a thlak vek dawn ka tih kha hei a eng tuar tawh mai he lampang an sen thung a hetiang ah te pawh hei an tla hnek hnuk mai a nitin ti hian phiah fai tur a awm a ni Orpington te in lampang pawh hei chiar tha lutuk chiar hnian mai. Mawi lutuk mawi lutuk mawi tak tak a ni aww hei Pathian thil siam ropui zia hi nitin mai hian hmuh tur awm nih hi Bawihte Orpington Orping ka lo haw Bawihte hei ka lo haw ka lo haw eng nge in thai mi lo ka ru le hetah lo ka ru lo ka ru aw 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 an rawn tlan chhuak dawn a ni lo ka ru lo ka ru. Lo kal ru hetah lo kal ru le i naute ka en duah a i naute an tha em vawiin tlai chu ar kan awm zuai ang e khawthim hmain niminah huan thlai hei kan ti fai vek a ngawi rawh aw kan ti lang lawk ang hei ka pangpar te kha nihawi te derhken te ahh hnahsin dahlia. Engkim sap pangpar maw sap pui par an tih ang kha tiang te a parna kha nimin ah kan tifai tawh a hei kan tifai lai pawh ih ka record vek a edit turin ka la dah ta ka la edit hman lo vawiin ah zing dar sarih atangin hna ka thawk leh sia hei tomato zamna thin te um ei zawng zawng te pawh hei helai zam te kan la fai vek a chuan sam chawk te pawh ka cut a hei ti hianin derhken par vel bak chu an awm tawh lo ni. Parsley tlem a zawng te. Helam erawh hi chu tiang ka dah ta mai mai hria a mahni thih thih thi turin niminah helai mai pawh kha ka zo a saw chuan bawrhsai be te pawh hi awm ve mai mai se ti hianin ka tia ka khawih hman tawh lo a bawkbawn pawh tlem lak tur a awm a zo bawkbawn takinah naktuk lamah che te ka hman chuan ka lang a eng pawh ni se kan ar naute te an tha em tih hi en ka duh a. Bawihte lo kal dawn em ka bulah Orpington aw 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 pakhat chu tlan e pakhat chu tlan phei e Orpington aw lo ka ru lo ka ru an fel e lo ka ru aw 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 an rawn tlan dem dem mai e Bawihte te u in lawi tan tawh mi hei an lo te ho hi ka en duh a awi mawi tawh zia hi en tu hei. Fall fall vang lai tak tak a ni tawh a nih hi hnahthlak vang lai maw mawi hle mai oi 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 ar te nen in rawng te kha in match lutuk oi Orpington hi pawh a rawn tlan nasa lutuk saw te saw Orpington lo tlan rawh hei lo tlan rawh aw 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 in fel khawnge Orpington hmeltha hi kha hmeltha thang te e e tikhan aw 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 an rawn tlan dep dep a. An rawn tlan dep dep a, vawiin chu ka chungah lawn su aw ka kawr hi var lutuk a nia, vawiin chu lawn ka phal lo aw. In naute chu saw lawi an tum chen tawh sin, changpat in thai chhuak leh dawn mi, e bawihte bawihte e aw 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 in fel em a in hmeltha si ka ngai lutuk cheu lawm, zing dar sarih atangin ka chhuahsan cheu a. Tunah hei khua thim dawn ka lo haw chauh maw dar ruk a ri tep tawng a ti rawh u hetlai hian kan set thil ang a. Ih inlawi lai hi en ang u aw, inkawm lawk ang u. Kan thu veng veng ang a maw tah hian thingpui ka lo siam lo ni tiraw tlem in ril cham deuh tawh hna an thawh bang chuan Bawihtei a lo kal rawh le hetah rawn lawn rawh u umm hetah rawn kal ru hetah rawn lawn rawh u umm hetah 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 rawn lawn rawh u tawng hi hria nia aww kan ar te hi an fel awr ping tawn ni leh thian te aw rawn lawn rawh u le hetah. Umm hetah aw fel e an fel tawng te hian van hre thiam bawihte an fel e an fu sep sep mai bawihte an fel lutuk min lo ngai hrim hrim tawh a ni maw i awm dan hi nang pawh i tih dan hi i ti riau mai awi bawihte an fel hi ka tin hmeltha sia bawihte rawn lawn ve rawh le i leng hei hetah hetah rawn lawn rawh le hetah hetah lo kal rawh mahse ka kawr hi var lutuk a awr ping tawh ni rap bal ang tih chu ka hlau khawp mai. Tikhan an han lawn ve hlut a maw i ke chu tlemin a bal tep ka inthlak lo a ka hna kal ang angin in fel e ha in ti dam te ang kan chhung e aw min lo kawm ro tikhan hei vawiin chu ih ka hna kal bang ar lo te te kan kawm ang a ar ar lian zawk te awr ping tawn te ho te ka tia. Naupang lawmah naupang ho khanin ar lawm kha an tam em a, an nu te khan comment dan rawn sawi thin sia chuvang chuanin tian ar ka inkawm mai mai ang a, e pheikhawk te i chuk dawn a maw? Pheikhawk te ka chuk ang i tia maw? A ke rawh le, a ke rawh le, umm pheikhawk lo chuk i tum a maw? Umm pheikhawk chu chuk lo ve, pheikhawk chu chuk lo ve, pheikhawk te chu ei thei ngai hlei lem daih te, hetah ka massage ang aw. Hei a chhuang te hi kan massage thin a, a khabe te hi hetah chawk chaw eng te tiraw chaw ei hnem em? Vawiinah changpat te kha i lo ei hnem em? Worms te kha i ei hnem maw? E e khai hei nuam a ti nasa mai umm beihte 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 a te ho kha chu an ngam ve lo tiraw in bulah an lo kal ngam lo tiraw a te ho chu an duh lo tiraw umm nangmahni bulah nangmahni chuan ka bula lo kal in duh a. Te ho chuanin an duh lo. Eng tinge an duh lo? An duh lo tak tak pawh a ni lo. Nangmahni in hlau che u. In intihlawm thiam ve lutuk a. An fel thin nia aw. Bete aw chhe thiam lutuk. An va han thai thiam ter ter ngai. In thai lai ti lang ang aw. Hemaw Orpington hi hmeltha zel ka va show lawk ang sawtah sawn ih Orpington hi fans te an tia maw mi khan Orpington hi ngawr ngawr te an ti sia i hmel chiang deuhin ti lang ang aw hei Orpington hi kan rawn ti lang dawn tikhan hei hi Orpington hi hmel a tha ania aw camera kha en rawh le. Aw a en e, Orpington hi hmeltha sin hetlai te hi hei a sen tai tek tek a hei a phe hler hler thei a tlai te hi chhuang hi mawi ania aw nem sia maw hei te a sen tha bawk sia tai tek blusher hnawih pawh ngai lo tiraw beite makeup hi ngai lo re re Orpington hi chu e pawm dan a rem lo min tih bal chu ka hlau hle ka tia hei min ti bai riai riai mahse pawi lo. A te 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 u lo kal ro le hetah lo kal ve rawh u a te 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 u in lawi duh teh em ui Orpington hi ka duh em hriam Orpington thai ti za lutuk thin lum nuam bawk si Orpington hi lum nuam lutuk. Orpington-i hi aw tiraw ka duh em e Orpington-i kha tuma hauh kan phal lo a mahse mah hi sual lutuk a midang hi hau thin a tu pawh hian an hlau vek a tiraw a inla bossy ve ania aw midang hi an hau vel a chuh hel sia maw a awmna ah te an awm tir te hi a phal lo a nghal ve deuh mai ania sawi rawh le i sawi tur kha tuk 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 ti rawh le. Umm thil dang eng nge sawi tur i neih helai te tuai hi nuam i ti em em maw chutah hian kan massage ang a hei hi ar massage dan chu a ni mai helai chu a duh vak lo a heti lai hi duh leh a tah hnungah hian tian tiang kan tiang a tian a zang na kham te kan hmet ang a tiraw a thla zap na te maw thlawk han ti mai la zuan vel na a nih chu. Khan kan hmet anga hetah chawk chu eng te nghawng te an massage anga umm. Tikhan kan chul hliau hliau ang. A ke phah te kha a bal em? A ke phah te pawh kan massage ang hei. A ke phah te, a ke tin te, a ke tin te hi zum tha a nia. Tia ti ka chak na ri tawlh tuk che a, nuam kan til tuk a, jumping jump. Orpington nen hian maw kan jump char char alawm hei ka lei te ka sehna vek zel Orpington hi ka ka pawm chuan hmeltha em mai chu Orpington hi show ania Daddy is coming who is there who is there I didn't give anything. Orpington in hei worms a ei changpat ro changpat kan ro hei hi a chu tui ber ania oh yeah do that oh ei rawh ei rawh hei changpat a ei see the small ones are also coming i vei tha duh lo ve bai te a thim deuh tawh a mi yeah it's getting dark I think they want to go in um hei daddy lo kal a daddy in changpat treat a rawn pe dawn bai te lut rawh min hlau suh lut ro lut ro. Kha hei an duh nasa mai an meal worms chu umm saw pan a rawn ti lut e an mahni pawn an lut thei vek tho mahse pa hian a ngaihtuah thin a kha le baite nang i lut daih a ei ve hleinem kha rawn ei ve rawh. Khawi pe ve ang aw rawh. One, two, three, four, five, six. Count yourself. Hmm. Let me give some to the babies. Yeah. Here, guys. Here, guys. Should I hold her? She'll be fine. I think it's too dark for them to see. All right, go to bed, girls. Yeah. Go in. Bye bye. See you tomorrow. Bye bye. Yeah, that's right. Food and water are there. Yeah, there's plenty. Hei chuan kan chhuah san ange. Good night. Good night. Bye. Everyone on the road tonight, huh? Done. Okay? Sorry? Oh. Aw. Kan mang tha tawh mai ange kan ar te chu vawiin chu kan ar te ni ni e naupang pualin naupang pual part two pawh a awm dawn. Yeah fai tawi tuk kan huan intibuai su no that's the chicken chicken an inti tia ka pa in ka nui emaw a ti nia ka nui dan hi chang chuan ka ti ve deuh thin bawk a ni Meitei te u bai bai u aw mang tha u le hei vawiin chu Orpington hi fence te pual a nih vangin kan duh tawk ang a video te in lo thlir vangin kan lawm em em a ar te pual hrim hrim a nia next ah ka inhmu leh theuh dawn nia u aw in za vaiin ni hman nuam mang tha leh vek u le.